Awle, a ngaihnawm leh pek khawp ang le. Pu Editor chibai le. Ka thu han ziah hi khawngaih a min lo tih chhuah sak turin ka ngen a che. Dampa bial opinion poll hi ka lo ngaithla ve thin a. A chhangtu zingah hian engmah ka ngaihsak ve lo tia chhang leh opposition lam thlangtu an la thahnem viauin a lang a, sorkar chak leh ngial nghet hnuai a inthlang tur si opposition te hi thlan tlin lo ni ta se ngaihtuahna ti thui ta chu khawvela bial hnufual ber ni awm reng an lo nih hi tih hi a ni. Mnf hi sorkar leh turin an ring a ni chek ang a, Party ral tur an ni tih reng an hre phak lo. In hmunphiah leh sawhthik te kha Pu Thangtia'n a leisak vek dawn cheu a nia. Sorkarin a ngaihsak lo chhunzawm cheu a nih pawhin in turah inseng a ni miau va, sorkar lakah in vui thei lo vang. Tha duh a. Pu Editor, khawnge kan puak ve leh teh ang? Dampa bial by-election lawm tur avangin Dampa bial chungchang hi i channel ah hian an sawi cham chi mai a, kei pawhin ka lo sawi kai ve leh lawh lawh teh ang aw. Opinion poll mi hrang hrangin an lak kha ka lo thlir ve a, thenkhat thu rawn sawi kha chuan nuih a va ti za deuh thin em? Kum sawmli dawn tawh mnf leh Congress party te hi kan ramah an lo insorkar chhuak tawh thin a, Dampa bial ngei pawh chu he mite party pahnih hian an lo inbial chhuak chho char char thin tawh a ni. Chuti chung chuan tun thlengin bial hnufual ber an la ni reng tho va. Zpm sorkar erawhin tun chauh hi sorkarna hmanga kan ram leh hnam min kaihhruai vawi khat ve na a ni a, chuti chung pawha Dampa bial hnufual bera awm mek thenkhat ten zpm sorkar ni lo, Congress party candidate a ding emaw, mnf party candidate a ding emaw hi kan bial hnufualna atanga min khai chhuak thei ber tura kan rin leh kan beisei ber chu an nia lawm te an la ti nuah nuah mai hi chu a mak a ni. Kum kha leh chen kha an lo insawrkar chhuak tawh thin chungin an khai chhuak thei lo nge an khai chhuak duh lo zawk? Tun thlengin bial hnufual ber an la ni tho a nih hi. Nuih hi an ti za thin a ni. Dampa biala mipui ngaihdan an lakna atanga mi thenkhat tawng danah hi chuan party tuinu ruihchilh ho hi chu an va hriat deuh thin em ka lo ti ve deuh tlat. Ramveitu Mamtepi. Pu Editor chibai le, ka vei zawng te kan thaw ve leh teh ang. Thu dawn sawn hi kan thiam lo thin khawpin ka hria. Nge kan ti lui ve hrim hrim niang le? Mi fing leh fel tak tak te leh thiamna sang tak tak te an ni awm si a. Tun tum Dampa bial by-election turah hian party lama thahnem ngai tak tak te hian ngati nge an tlin loh hlauh avanga tun hma thil te inchir theh nana an la hman reng le? Nakin kum 2028 inthlan hunah thu thar sawi tur kan nei lovang tih a va hlauhawm vel e. Lo sorkar tawhte kan selna hi a ngai char char kan la hmang reng mai chu a nih hi. Sawitute ho lah a ngai deuh vek mai an ni. By election ah zpm an tlin chuan an sawi thaih leh vo vangah a ngaih theih mai lawng maw aw ka ti hial. Mipui au aw 1042 ah khan zpm party-in politics-ah Pathian ram thlentir kan tum tia rawn sawitu khan kan Pathian hi chawkidar emaw a tinin ka hria. Kei chu party politics-ah hian kan Pathian hi a inrawlh peih ka ring lo a ni. Zpm-ah Pathian ram a thlen hunah chuan an felin an tha tawh ngawt ang chu, insawichhiatna leh elrelna te an bansan tawh ang chu. Pathian ram thlen hun nghaktu zpm ho hian Juda hovin Isua pian hun an nghak ang maiin an nghak char char mai dawn a nih hmel. An sorkar tirh phat a, niza chhunga an thawh tur an sawi te kha tun niza nga velah pawh hian an thawk zo tawh em le? An tih danin sawi ila, mau hriak te kha an va er chhuak har tawh ve. Tin, kuhva chhum te kha a that dawn teh reng nen, a tui a tak pakhat mah paih tur a awm lo tih te kha an sawi ngei a nih kha. Mipui au aw hi zpm party-in lo sorkar tawh te an sawi chhiatna khurpui a ni ringawt alawm. He channel za sawmriat hi chu zpm party-in sorkar hmasa te an sawi chhiatna hlir a ni a tih thei awm e. Aw le tawk mai teh se. Duata pa, kan lo inrawlh lawk ang e. Duata pa sawi ang khan 180 vel hi chu zpm party side tu an ni deuh thu mai a. Engpawh ni se kan sawi tam tawh. He channel hi ZPM party channel a ni lo ve tih kha lo hre tlang leh ta ila, Duata pa pawh hi rawn au chhunzawm zel turin kan ngen a ni e. Pu Editor, a hmasain Zoram mipui au aw duhsakna ka hlan e. I channel hi ka lo ngaithla thin a, a bengvar thlak hle thin e. Kan ram politics hi ka thei ang tawkin ka thlir ve thin a, mnf leh Congress ten hei leh chen kan ram an enkawl tawh a, state chawm hlawm kan la ni reng mai te hi a zahthlak ngawih ngawih a. Tunah kalphung thar sorkar zpm a lo chhuak ve ta a, kum hnih error kan hrawn ve leh ta a, an hmalak mekna hi ram hnuk khawih a ni em tih Zoram mipuiten kan thlir reng hi a van pawimawh em? Mizoram kan changkanna tur chuan Kawlphetha a kan intodelh hi a tul hmasa ber a, ram dang Kawlphetha lei loh hian a dawt leh ah chuan kawngpui tha, chhim leh hmar, chhak leh thlang inkalpawhna hi a ni leh a, ka han sawi pahnihte hi kan sorkar thar hian a ngaih pawimawh phawt chuan Zoram hian hma sawn ngei ang a, zpm party pawh hian ro an rel reng mai dawn a ni. Mahni lawk khan Thorang constituency chhungah ka va zin a, Aizawl atangin Buarpui, Buarpui Tubung hmun inkar kawng chhiang khu Mizoram inkalpawhna kawngah hian a awm awm ka hre lo, an khawngaihthlak takzet a ni. Bialtu mla tan pawh bial fan huphawrawm tak tur hi a ni ringawt mai a, kan sorkar chak tak hian tun tha lawm turah hian han siam that sak ve se ka van ti tak em? Bunghmun Waste phei chu Police Outpost a ni a, PWD Sub Division a awm bawk a, RD Block hmun a ni bawk a, sorkar hna zuk thawk tan pawh awm chak awm loh khawpin kawng a chhia a, zpm Pu Laldawma kaihhruai hian han ngai pawimawh se tiin ka ngen tak meuh a ni. Kapkima. Pu Editor leh mipui au aw chhungkua te, a hmasain chibai ka buk a che u. Awle tun tum chu ngaihtuah zui tur thil ka han chhawp chhuak e, ngun deuhin lo ngaithla la, inbialtu thlir ran chungin inrilruin lo chhang mai ta che. Mi thenkhat chuan ruling bial nih hi tha an ti a, vannei riauin an inring a, mahse an vanneihna sawi tur em em an hre lo. Opposition nena khaikhin pawha hlawkpui lem chuang lova inngai an awm nual mai. Chutih lai chuan thenkhat te erawh opposition bial niin ruling bial aia chhe chuang lova inhria an awm bawk. Opposition an nih avangin an beisei sang lo hrim hrim a, an lungawi hma nge Ruling bial hian opposition bial aiin duhsakna an dawng chuang lo niang le. Chief Minister bial chhung mipuite pawh an ham tha bik chiam lo va, tin Minister bial pawh chuti tho. Ruling mla bial phei chu engtin? Chutiang bawk chuan Dampa bial te tan pawh ruling mla a that ring an awm mek laiin opposition bial nih pawh hlawkpui zawka inring an awm bawk. Nangni Dampa bial pawna mite pawhin Ruling thlang tling se tih in awm mek laiin opposition thatpui zawk tur a ngai an awm bawk. Tlang taka sawi chuan zpm party te chuan Dampa bial mipui ten zpm candidate ngei thlang tling se an duh chutih laiin mnf party ten mnf candidate thlang tling se an duh thung. INC ten INC candidate leh bjp party ten bjp candidate ngei Sawmzela Pu. Pu Editor, kei zawng politics lam ni lo hi tunlai chu ka vei tlat mai. Thu ho te te anga kan ngaih pawimawh si hi a ni. Insawi leh teh ang aw. Vawiin chu zawng ṭah ka hmu hlauh mai a, a lo thar leh tawh a, a man kan zawt a, kawm nga chu za sum nga ni hem mai. Kum tin thlawh fai ngai pawh ni lem lo chu to ka ti kher mai. Ka ngaihtuahna a kal thui hle. Zokhaw thar an ṭam lah kuang ruk vel chu sawmriat an ti leh bawk a, ka lei ngam hlawl lo a ni, ti hian ka ngaihtuah ta a. Sorkar hnathawk leh sumdawng hausa te leh eirukna hlawk tak avanga sum nei te chuan an lei pawp pawp ngam mai a, mahse nitin inhlawh chawp, chu pawh inhlawhna awm reng lo, In luahman, naupang school fee, gas, electric leh tui bill, TV bill, top up net pack, bus leh taxi fare nen han ngaihtuah chuan kan Mizo thil zawrh em em te hi chu nei ngam a har a ni. Commission chhawng li velin an commission hnuah. kan lo lei pha ve tawk a, hetiang hian mi rethei leh hausa inkar zau tawh zia chu bazar hmunah ngei hian mita hmuh theih a ni ta. GST pawh hian dal, artui, chini, chi a tam mai, a huam lo emaw ni? A hma aia ret sang zawk lah bo lo, damdawi man thlengin a hniamna hmuh tur leh hriat tur a vang hle. Aw le, hei hi ka sawi duh. Langsar taka mitdel te tanpui, mi harsa te sum pek, home leh centre te eiin leh sum fai a tanpui hi ka sawi sial hran lo. Mahse, tute mah hriatpui lem loh chhungkua, eiin ringawt pawh thil dang chhut tel miah lova buai em em, mangang ngawih ngawih hi chhungkaw tam tak khawtin veng tinah hian an inphum teuh tih hi kan sorkar leh chawhmeh zuar te hian hre mawlh se ka van ti em. Hlawk hi kan tum lutuk a, vaiin chengli nga lek hlep a an sumdawn peih laiin keini Mizo te hi chuan a thlep thum li lai kan ei loh chuan hlawk lovah kan inngai tlat a, kan Mizo sumdawng te hian Mizo te min ti hmingchhe tel a ni tih hriat a hun tawh. Mihlim, Kohhran mi, Kohhran hmeichhia nihna nei leh KTP a inhmang tak tak te u, in thil zawrh hlepah khan Isua te lem Mi rethei rawktu ngei nih tanpuitu, petu ngei nih laksaktu, dik taka ti ngei nih hlawkna tura dik lo deuh a ti. Mi hriat leh hmuh lova sum thianghlim lo la duh mai mi ni em? Zoram tichhetute hi ruihhlo leh corruption mai ni tawh lovin tawngkam nem leh hmui thlum tak chunga sumdawnna hmanga Mi rethei rawkna hi a ni tawh. Hei hian chhungkaw tam tak te min ti mang ang mek a ni. Aw le, in lo ngaihtuah ve chhin dawn nia. RC Laldina Aizawl dawn ti sei a. Kan ram leh hnam thatna duh zawng zawng te u chibai vek ule. Engkima Ralte Kawlni channel hi in lo thlir ngai hlawm em u? Thlir a man hla teh mai ania, amah lah hi ram hmangaihtu dik tak, a hmuh leh hriat chu tuma mitmei veng hauh lovin a tarlang hmiah hmiah mai ni ber. Eptu lam rilru pu tan chuan ngaihthlak a hreawm deuh mai thei a, kei ngei pawh hian a zpm deuh em aw tih chang ka nei a ni. Nimahsela a thu rawn tihchhuah reng reng hi ama irawm chhuak ringawt ni lovin mi ziak a chhiar a niin Document felfai tak proof a ni thin bawk si. Chutiang zawng zawng hre ve lo leh hmu ve lo tan chuan zpm a side han tih mai a awl reng a ni. Sorkar kal tawhte fimkhur tawk lohna leh an hnupuarte chu mi tuten emaw hriain an rawn point out bawk thin si a, tam tak tan chuan a hriam deuh mai thei a ni. Hun hmasa lamah kha chuan social media hi Tunlai angin a chak lo bawk nen. Thil dik leh dik lo han tarlan zung zung a awm meuh lo va, thup bo tura ngaih tam tak te chu hailan theih a lo ni thin bawk a tin a ni. He channel hi a hluin keini ang hnamchawm ho te tana platform kan neih ve theihna a ni a, eng subject pawh ni se kan vawm lut zung zung a, hotupa hian min lo siam rem sak leh a, amah vekin min chhiar chhuah sak leh thin hi a va lawmawm thin tak em! Lawmthu ka sawi e, El thlir vela. Pu Editor lawmna chibai le. Mipui au aw channel hi vul zual zel rawh se. He channel hi mi hriat leh ngaihven a hlawh tial tial a, chutih rual chuan thuziak rawn thawhtu kan pung zel a, a tawi emaw a sei emaw thuthawn te chhiar chhuah a a awm thin hi a tangkai hle a ni. Chutih rual chuan Thuchhuahtute thu hi hlawm lian deuh ber nia lang chu kan hun tawn laiin a zir bawk a, ram inrelbawlna lam hawi lampang a ni lo thei lo va, kalphung thar sorkar, zpm ministry-in rorelna dik leh a fel thei ang bera an kalpui dan lam an thiam lo hi kan la awm fo avang hian inhrilhhriat hi a tul takzet a ni. Kalphung hlui kha kalphung thara a inthlak lai taka awm kan nih avang hian thahnem ngaih a na hle a ni. Sorkar kalta ten chi an lo tu tla chawp politics hian kan rilru hi a lo luah hneh tawh lutuk a, mi tam tak thinlung hi a la luah khat tih lo rual a ni lo. A chhan pakhat chu Congress leh mnf party te hian hmathlir tawi lutuk a ram leh hnam min lo kaihhruai tawh thinna vang kha a ni. Dan dik tak kalphung pangngai bawhpelh deuh leh palzuta sorkarna an lo kalpui thinna kha dan ang maia an neih tawh avangin leh an than hnan hneh tawh em avang hian. Zpm sorkarin a tha lo lai siam that tuma hma an han lak tak tak meuh chuan mualpho thlak an ti lutuk a, kawng danga sorkar lai tihsukawka dodal hi an inthup nan leh mipui rilru leh a bik takin anmahni party mi leh sate hup beh nan hman an tum ber niin a lang. Chu bakah zpm sorkarin ram hmasawnna tak tak ngaihtuahna atanga fing taka an ngaihtuahna atangin sorkar laipuiin kan rama tunlaia geopolitics vir vel tanchhana sipai inenkawlna lam kaihhnawih a National Security Project kan ram chhunga an rawn bun tur hi kan lo chhawr tangkai ve theih nana FCAA an lo adopt hi an hlawkpui bik dawna an hriat avangin huphurhna leh thikna nasa tak neiin chumi ngaihtuahna atang chuan Total Band hi huaihawt tum an ni ber. Zoram mipui zawng zawng te u, hei hi ram hralhna ni mawlh lo tih hi i hria ang u. A ni taka, sorkar lai zpm hian an tang hma hai a, party in phun nghehna lam ngaihtuah miah lo mah se, he Central Project hi ram leh hnam hian kan hlawkpui dawn ngei a, an sorkar lai thleng a nih miau dawn avangin eng emaw chen chu an party tan hian hlawkna a awm lo thei lo ve bawk a tin a ni. A nihna takah chuan kum 30 chuang teh meuh mai an sorkar laia central atanga sum lo kal kha ram leh hnam hmangaih tak takna nen an hmang lo chiang ve em mai a, a thi beh ho leh anmahni party bil invulhna lamah an tlak ral a, ba tam tak hnutchhiahin sorkarna an hmang zo a nih kha. Heti taka an sorkar tawh loh hnuah pawh Congress leh mnf hi an talna chhunzawm zel a nih fo chuan tuna thangthar te, kum 2000 hnu lama piang te, Generation Z te, khawvel ke pen ruala pen duh tawh te hian an ngai thei lo thuai dawn a ni. Hnawksak an tih hun cheu a la thleng lovang tih hi a sawi thei miah loh. Aw le, Pu Lalduama IPS, Chief Minister zpm Ministry chuan hmathlir thui tak neiin 16 Finance ah chuan Mizoram State in Central atanga kan sum hmuh a tlem tial tial tur hre lawkin National Security Project lian tham takin kan state a rawn pal tlang tur hi a lo thlawn mai mai a, lo thlir liam mai mai hi a tum lo va, kan state hmasawnna atana a hlawk thei ang bera kan lo chhawr bawk ve dan tur ngaihtuahin AFCAA hi lo adopt a tul zia a hmu phak a ni zawk. Tun huna hruaitu fing leh hmathlir thui a ni ang Chief Minister kan nei hi a lawmawm ngawt zawk asin. Tin, Central Scheme turu lutuk, Act East Policy, KMTTP kawngpui, India leh South East Asia intlawhpawhna tura gate pui kalkawng kan ni dawn bawk a, Opposition party te u, in party hrang hma ngaia heng project lian tak tak do dala harsatna lo siam hi nge in hlawkpui anga ngawih lo chu mai hi inngaihtuah chiang viau teh u. Sorkar laipui hian a tum chu a rawn ti tlang dawn tho tho si a, offside position-a an dah loh nan cheu fimkhur tura thurawn in ni e. A tawp berah chuan thufingte bung 70 chang 28 ah chuan mia pawh hi a ngawih reng chuan mifing a chhiar a ni a, a hmui a chip chuan mi rem hria ngaih a ni tih a nih kha. LSL a Aizawl South a va pui rep rep thin em. Awle, a ngaihnawm thin e. Thahnem ngai taka thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh e. Chutih rual erawh chuan thu kan thawh hian hawrawp chungchangah rawn uluk hram hram turin thuthawh thin te kan inngen thar leh ni sela a tha nge. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.